La ni aw a tang daih khawi a tang aw hei hei tang chut chut mai hei le zan inah hian zuk ti leh rawh le zan inah hian Davida Davida leh Goliatha ka ziak dawn a ni. Davida leh Goliatha inbei lai lem a ziak dawn aw aw lehlamah a ziah hnawk tawh avangin a tharin a ziak dawn. Dawt a ziak a aw A mit kha chuan ti hian ka ti leh a, Davida kha a happy nia. E khu maw a happy maw aw a happy khu. Chuan ti hian a hruai thi a nghawng. Aw. A nghawng hi ti hian a awm tur ania. Chuan ti hian circle ania. Enge circle kha. Chuan hei hi a ke a nia. Umm circle kha eng nge? Maw? Circle. A pum. E a pum maw? Hei hei a lu hei mit hei a ka hei hi a nghawng hei a pum hei a ke. E nih kha a van ziak thiam em em. Hei hi a kut. A kut. Umm. Chuan dam chuan maw? Umm. A kut atang khan lehlam atang khan ti hian kan ti leng a hei chu awmzia chu a vil vawm chuan Goliatha kha ti hian a awm a lianpui chuan a mit kha ti hian a awm a ti hian a awm a. Hei te chu an pahnih hian a mit chuan a set a. Davida kha a happy a, Goliatha chu set a nih khu. Chuan thiam ve. A nghawng hi a sei a, chuan a pum kha a lian. Aw a pum pawh a lian lutuk. Goliatha kha in chung chen chen kha nia a lian lutuk. Hei hi a kut. Aw. A kut pawh hi a sei tur. E. Aw van thiam ve. Hei hi ti hian awm a Davida hi a sam. E a sam a ziak e. Sam pathum an nei. Mipa nia. E aw. Mipa te Chuan. Pathum chuan a circle hi a pum a kut a kut a nghawng a lu a mit aw a van lian chiah chiah ve hei hi a hnal a ni lo a ka a nih hi a set chuan hei hi aw a ke hi a sei a a van lian ve chuan sam a nei ve dawn em Goliatha khan. A tawp tep a, a sam kha a sei. Ehe a sam chu va han sei lian em em ehe a va han hlauhawm em em mahse tunge chak zawk tah khuan Davida le engtin nge Davida khan a tih kha a a lungin a lung chuan khawi la nge a lung chu ti hian e tikhan maw e a va han thiam em em. A ziak zo ta. A va han ziak thiam kan en hnai chiang thin ang tunah. Aw khu khu umm Davida in Goliatha Davida in Goliatha a bei lai a hneh lai a ziak a ni maw sakhuan khu a vir vawm in a va vawm sawk a. Davida chak ta a ni. Davida chu khu a pa en teh. Davida khu a happy a. A happy a khu. Goliatha chu a sad a ni maw? Lianpui tur. A sam te chu va lian ve. A nih chhan chu in chung chen chen a lian avangin. Aw in chung chen chen a nih vangin maw? Davida hi te e. Umm e. A va han ziak thiam tak em khaw maw inchibei teh ang. Umm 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 a thiam a u pawh saw a tul hle mai eng nge i tih Alex? Eng nge i tih zawh loh? Umm kan keng hnai chhin teh e a nih hi drawing book e hei a dang te pawh a ziak aw sakei. A van nei tha em em. Ka lo lei ang tih ka van hlau vang khan. Amos-a hian lem ziah hi nuam a ti em em mai a, tunah a colour book a rawn la a leh a a dang a colour tawh ho hi aw a lo ti lang dawn a ni. Aw aw a ziah na bu kha tah sawn a dah hrih ang a umm umm le lo kal rawh le en chhin tawh ang eng nge i colour. Te chu eng nge i colour tawh a khawi maw eng nge en chhin ang eng nge i colour tawh wow hei nangma colour vek maw i van thiam tih tih ve joker aw mouse tih inziak aw a u pawn a dang a nei ve a a colour thin bawk a mouse ah hian aw a van colour mawi ve hei chu la colour lo a hei colour zo tawh a a dang eng nge i colour. A dang colour loh la nei bawk a umm eo a nalh dawn umm eng nge colour leh deuh i nei em umm circus tih na te umm a nuam dawn mang e e kha kha rul pui a colour mek a mahse la zo lo deuh a ni maw rul lian pui saphai kha. Umm colour loh eh kha kha colour nih khu umm sipai lem ami chin a colour kha ti zel teh aw eh a kut a la zo lo deuh eh i rap leh daih emaw dang chi colour tawh lo ami. Nakinah i theih hunah i colour leh dawn i aw emaw maw tlawh lo lawk teh le umm e aw umm nakinah i colour leh dawn i colour thiam a u pawhin a colour thin a a u hi keyboard a thiam bawk a e i colour kha va la leh rawh nih chuan. Apa la hla dawn aw. Ti maw? Thil ka awm thun che kha Sunday Easter Sunday ah khan helai ah hian Abide with me kha ka tum lai kha i in rawn en em? Ka tum ang e. Aw han tum leh chin teh. Abide with me kha Alexa hian a tum zeih zeih thin a. Tum leh dawn a ni. Abide with me a nia. Oh, abide with me. With me a ni tawh. Hei abide with me a ni tawh a. Chuan style ah hian bed nge kha hei. Balat tih pawh a nia. Balat chu khawiah nge awm? Style ah hian. An set thin teh. Style ah khan balat. Hetah hian 23 ai khan 24 kan ti daih. Eh. 34 ka ti. Um ti tha leh chin te. Pian Oh a dik e piano balat. Chuan Chuan enge voice ah khan hetah engtia hian set tur nge? strings khawnge voice voice ah hian Oh voice. 54. Voice kha i hmet em? 54 aw. Umm a dik e. Lo lang em? Aw lang chat mai. Chuan eng nge ni leh? Metronome. Aw tempo kha khawnge? Tempo tih. Tempo 80. Tempo set na. Tempo tep. 8 0. Umm chuan eng nge on leh tur dang? Metronome. Metronome lo zawk kha style kha han on teh le. Style. Umm lo kha heti lai khan on tur kha. Hei maw? Metronome. Umm hei hi. Apa hei. Apa hei la. Umm umm tum theih ta e tikhan a set pawh hi a set thiam a. Engtin nge aw umm. E kha pawh thing thing lem te pawh lo colour tawh a nih hi le aw han ti tha leh chin teh ti sual palh hlauh mai. Apa nge tih daih ang kha. Apa hei ka tih daih chu hei hetah hian G seven tih tawh kha C ka ti daih. C. C lo ti daih mi. Ka ke ka tauh. Pau pau. E nih kha aw lo colour lo. Engmaw a nu hi eng nge tih a ehe a tul mep mep ve. Second hand zawrh tur kan dah chhuak dawn nih hi. Anu hian Anu hian second hand thin a hrat leh lutuk a, thawmhnaw a tam lutuk a, chuan a zuar leh Anu second hand zawrh tur hi Hei leh hei hi. Hetilai pawh hi phone pawh hi a zuar dawn maw ni. Anu in thawmhnaw a ngah leh lutuk a buai. Tha vak awm si lo.